bar bender ani a rod kanel sin dona chuan 45 degree le 90 degree a el kha ngai ta 45 tur kha an la sin te helai hi hetia kan phoi che hen het a hen ti kha na rong kal ta chuan apia headline hian anon siam sa lo mizo thuak mangin anon bel ta ni measurement so 90 degree kan ti dong kan hela hian kan da le che ta chuan foot pedal in aron rapa ikan 90 degree aron ni ta chuan tona seizo 90 degree thawin kan ti le a chuan a toin kan ti le do na lai so ti kem em khangai do ni chuan kana kalta a to pa hian 45 degree a le tur kan phoi le khangai ta kulai mi kon phoi le nga to te kan hi chu akangin an da mai nga te kan 45 degree na daw so ta ring voi kata pathum không có hiện này ta này